Awle, a hmasain thlirtute chibai ka buk leh vek cheu a, tu tumah chuan a video hrang channel dangah te pawh khanin kan lo hmuh nual tawhin a rinawm a ni. Hei thlalak kan hmuh ang hian kan Mizo pui ngei mai kha vaiin an phuar bet a tikhan a video te ah video a cover te khanin an ti leak out chiam mai a ni a, chu chu ah ngaihdan kha a inang lo thluah dawn a ni tih kha chu a chiang reng a ni. Amaherawhchu thu dik tak mai keimahna ka hmuh dan vai ho hi an va huang tau em tiin bul in tan phawt ila chuan a sairang lampang khawtlang hruaitu tena an thu rawn post kha uluk takin kan chhiar phawt ang a chumi hnuah ah kan sawi zui dawn a ni tik anga kan mizo pui ngei mai a kut a rawn phuar han hmuh ringawt pawh hianin kan sa nghal pap thei a ni kan chhiar nghal ang sairangah hnam dang pawn chhuah khap a ni. Sairang VC, yma, mup, MHEP leh MZP thukhawm chuan an khaw tlangval thenkhat ten Railways hnathawk te tan harsatna an siamsak thin chu pawi an tih thu an tarlan rualin Railways hnathawk ten an khaw tlangval hmuhsitna lam hawi zawnga an khaw tual ngeia kut an thlak erawh pawi an tih thu an tarlang. Sairangah hnam dang pawn chhuah khap a ni. Sairang VC leh NGO chuan thu chhuah siamin September ni sarih ah Sairang khaw chhunga thil thleng chungchangah joint meeting neih a ni. Sairang tlangval thenkhat ten railway hnathawk te tana harsatna an siam sak thin hi pawi kan ti a, ru ruk leh pawi khawihna thlentute chungchangah dan ang taka action lak a nih theih hi kan duh dan a ni. Thil tisualtu lamah hian khawtlang hi tan a tum lo a. Kan tang dawn hek lo an ti a rawn ti hmasa a ni a, hemi chinah ringawt pawh hian a ngaihdan kha a saisa nuk thei dawn a ni. A nih takah chuan a han sawi nghal bawl bawl mai ila, mahni lawkah pawh kan video ah khan kan rawn dah kha a ni a, vai hoin Mizoram chhungah two wheeler te khatiang thil tam tak kha a an ru nasa tawh a ni. An ruk zat hi kan chhiar seng lo hial zawk ang chutiang khawp chuan Mizo bungrua te maw Mizo motor, bike, scooty an ru nasa tawh a ni. Chu chu. Silchar ah te khatiang an ruk an dah khawm te pawh a rawn leak out a khati khawp khan a tam a ni. Chu chu tun tumah hian kan Mizo pui ngei mai ah mi thil ru hi kan tan bur pawh a ni lo a, ka rawn sawi chiang chho zel dawn a ni. Chutih rualin pawi khawihtu te chungah dan ang taka action lak theih a nih laia hnam dang vai hnathawk ten mihring mihrinna zah loh leh hmusitna lam hawi zawnga Sairang tlangval an khawtual ah ngei kut an thlak ta mai hi pawi an tih thu ta langin Sairang VC leh NGO chuan he pawi khawihna hian Sairang min ti mualpho min tih mualpho mai bakah Mizoram mipui min hmuhsitna ah kan ngai a ni tiin he thil thlenna a pawi khawihtute zawng zawng hrem an nih theihna turin thuneitute an phut. Sairang VC leh NGO te chuan tun hnuah hetiang hi vawi khat mah a thlen tawh lohna turte hnam dang Sairang leh a vela awm ten Kan thalaite kut palh an tawrh lohna tur leh an him zawk nan ni sawm, thaw leh ni leh ni sawm pakhat ni lai ni, September sani 24 zan in dar 12 leh ni lai ni zan dar 12 chhung hian hnam dang khaw chhunga awm te leh hnathawk te pawn chhuah khap a nei a, hnam dang dawr kai te pawh dawr khar vek tura hriat tir an ni. A rawn ti riap mai a ni a, Sairang All NGO a thu khawmin a an thu rawn rel a rawn pass a hi mi tam tak chuan a va han tha tek tek em a rawn ti a ni a, chu chu an tih tur dik tak pawh an rawn ti a ni. Tiang hian Mizo pui maw kan Mizo a tlangval pui te pawh a ni maithei a ni, kha kha kan tan miah lo amaherawh chu heti anga dan anga action la si lo a a mualpho zawng a hmusit zawng anga a rawn ti kher a hi kan lungawi lo a ni. Chuvangin. A hetiang hi awm tawh lo se kan duh a tiin an him zawk nan khan pawn chhuah khap kha an rawn ti leh bur bawk a ni engpawh ni se kan chhiar zel phawt ang. Hetiang pawi khawihna thlen lai video lo la a, mimal leh khawtlang mual pho theihna tura hma lo la tu an dem hle tih tarlangin Sairang VC leh NGO chuan hetiang hi thleng nawn tawh lo se kan ti a ni. Joint Committee thuchhuak hi hnam dang ten Mizoram hi Zofate ta a ni tih an hriat a, An duh ang anga che leh khawsa thei an nih loh zia an hriatna tura tih a ni a, khawtlang mipuite he hmalakna hi tha taka zawm turin kan insawm tiin tharum thawhna lam hawi zawnga che chhuak lo turin an ngen bawk. Video atanga a lan dan chuan Sairang tlangval pakhat chu railway-a thawk te hian hrui hmanga a hnungah an khirh hnuah hrui sei deuhin a pum zawn velah an tawn leh a ni. Video hmangtea thla la in an hual tuau tuau a ni, a rawn ti a ni a. He thu a ka hriat tirh kha chuan ka sanghal phat mai a ni, zep thu cheng lo a ni. A chhan chu. Nichina a rawn sawi ang khan a lo ru a nih pawn dan angin maw police hnenah thlen sela hei chumi khami kan thil min an ruk sak a kan man chiang a ni a chuvangin min rawn man sak thei angem a a hnawk khawp mai kan thil an ru hnem tawh si a tih khan Mizoram police te pawh an awm ve reng alawm kha ha thlen si lo khan ka ti nge tin an lo phuar bet a. An phuar beh bakah khan chu a pumah te pawh tikhan hrui ten an pawt a, video ten an la a, an nuih sawh a ni. Khatiang kha heng vai ho hianin Mizoram chhung ngei maiah hianin an rawn ti ngam ringawt pawh hi thin a rim hle a, tunah hian Mizo tlangval tam tak chuanin zuk thawh thlak a zuk khawih ve mai kha an pawi ti miah lo a ni. Nichina kan sawi tawh ang khan ah ruk rul awm kan Mizo pui pawh ni se he chu a thiam lo ka ti tho tho kan lo ti nih pawn ah thil a ruk vang kha chuan a thiam kan ti hauh lo a ni. Amaherawhchu thil ru pawh ni se dan angin kal mai rawh se khatiang ni lova a hnam ang zawng inzah lohna te inhmuhsitna te pawh a ni. Sairang khawtlang an hmuh hniam zia a lanna te pawh a ni chiang hle a ni a. Hetiang anga a mualpho zawnga an han ti kher a hi. Thaw thlak ve mai maw zuk sawi sak ve chiam mai kha a chak awm rum rum a ni. Mizoramah hian Mizoram chhungah ah Aizawl khawpui chhung bik te ah pawh hian hei thlalak a kan hmuh ang hian vai hi ah tam tak hian awm tawh a ni. An tam avang hian an in luling a ni mai lo maw? Mizo te hi min van zah lo ve tih thleng khan ngaihtuah loh theih a ni lo a ni. Nichina kan sawi ang khanin Silchar ah Mizoram chhunga bike bo te ah motor bo te pawh a ni scooty bo te khatiang vai ho ruk ang chi Silchar a an dah khawm te pawh khaw tam tak a awm a ni. Chu chu ah ruk ruk kan tih dawn chuanin vai ho hlei hlei hian Mizo thil an ru hnem a ni tih te pawh hi kan hriat a pawimawh a ni. Chuan keini Mizo te chuan kan ti mualpho lo a a nihna takah chuan social media ah hetiang anga innghaisakna ang chi Inzah lohna ang chi te, dan ka bawhchhia a ni tih pawh hre lo khawp khawp a, inhmaisakna intih mualphona hi Mizo chuan kan ti ve ngai lo a ni. Chu chu hetiang ang taka kan Mizo pui, kan Mizo tlangval pui ngei mai chungah a phuar bet a, video te a an han cover khang lang hi a thinrim thlak hle mai a. Tun chinah chuan hetiang hi an ti leh an tih leh ngam lohna tur khawpa kan chet ve mai te pawh hi a hun a ni mai lo maw tih te pawh hi ngaihtuah fe tham a awm a ni. Ti hian hnam dang an tih vai ang chi te pawh a rawn luh belh zel a ni a, Mizo mipui te hian that kan lo chhuah zel a, kan thaw peih lo kan thaw tir tho alawm, kan han ti satliah ringawt a ni. Amaherawh chu an tam zel a, an tam zel a ti khan hei tunah pawh hetiang hi a thleng a ni. Chu chu a thil a ru miau alawm, an duh dan danin lo ti ang hmiang kan ti maithei. Thil a ruh a nih chuan dan a awm a maw thil chin felna tur police te hnenah pawh thlen theih reng a ni. Sairangah te pawh police station a awm a tiang khan a thlen keuh a rawn man mai dawn a ni. Khatiang pawh ti duh lo hnam inzah lohna a ni a Mizoram chhung ngeiah pawh hetianga an che duh a nih chuan Central India kan tihah phei chuan Mizo te lakah hian engtiang takin nge an rilru a awm ang. A ngaihtuah pawh ngaihtuah thiam har hial zawk a ni. Chuvangin heti anga hnam dang ten kan Mizo pui ngei mai kan ram chhungah an tawn bet a, an nuih sawh dur dur a, video an cover ringawt pawh hi thin a rim hle a ni. Chu chu Mizo tlangval tam tak hi kan lung a dam lo a ni tih hi ka rawn sawi duh a ni. Chu chu heti anga an chet zel loh nan maw ah an huang tau zel loh nan hian Mizo te hianin a theih tawpin kan hnam mi ina min chim ral mek a hi i chhan ang u, i tang rual leh zual ang u tih kha ka rawn insawm duh a ni a. Chuan hnam dang te a rawn lut a nih pawn tiang anga a rawn chet ngam lohna tur leh Mizo te hi an duh dan dan a min tih theih loh zia te min tih ngam lohna tura Mizo te kan tan rual a. Kan in lungrual thar te pawh hi a pawimawh viau a ni a, tun tuma kan Mizo pui ngei mai laka hetiang anga mawi lo taka chetu zawng zawng hnam dang vai kan tih ho hi thuneitute hianin an phu tawk hremna hi pe mawlh rawh se tih hi kan channel kaltlangin ka rawn sawi duh a ni.